Pathianin ni thar min hmuhtir leh ta a, kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tukinah hian Pathian pawlna hun tawi han hmang ho leh ila, Chanchin Tha Luka ziak bung 23, chang 46 thu hi i lo ngaithla ang u. Tin, Isua aw ring takin a au a, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Tin, chu chu a tih zawhin a thlarau a thlah ta a. Tukinah hian Kraws leh Ralal Isua thusawi hnuhnung ber, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, tih thu a hnukchah dawn chiah a sawi hi han ngaihtuah ho dawn ila. He thu a sawi dawn hian aw ring takin a au a tih kan hmu leh a. Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan tih a sawi tumah te, tin a kin ta tih a sawi tumah te pawh khan aw ring takin a au tih kan hre tawh a. Hei hian Pa Pathian hi ring taka auh kher ngai a ni tihna lama kawk lo va, Isua kha manganna leh tawrhna vawr tawp atanga au a nih avangin a ti mai mai lo hle a, a nun zawng zawngin a au kawk kawk a ni tih a lantir a ni. Tin chutih rual chuan Isua hi mihringte aiawh leh mihringte puala au a nih avangin A ausak mihringte hian chiang takin hria se, an thinlung pawh nghawr nghing ngei se a duh vang pawh a ni thei bawk ang chu. Lal Isua hian khawvela len lai khan Pathian lehkha thu a mi a hman tangkai thin zia kan hria a, thlalera thlemna tawh lai pawh khan tih ziak a ni tih hmangin Bible thu hmangin Diabola kha a let thla hneh hle ni tih kan hria a. Tin Kraws lerah pawh hian Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan tih kha Psalm 22 chang khat thu a mi a rawn chham chhuah a ni tih kan hria a. Tin tuna tukina kan en lai Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e tih pawh hi Psalm 31 chang nga ah khan kan hmu bawk a. Lal Isua hi thuthlung hlui thute tifamkimtu leh hlentu a nih zia a lang chiang thin hle a ni. Tin chu bakah chuan Bible thu a hriat zia te, a thih dawna a tawngkam hnuhnung ber thleng pawhin Bible thu a la hmang zel a ni tih te hi kan hmu bawk a. Thih dawna tawngkam hnuhnung ber hian pawimawh riauna a nei ve a, an tawngkam a zira an chhungte tan thlamuanna emaw Rilru hahna emaw thleng thei a ni a. Mi pakhat hian motor accident na hmuna an thil tawn a sawiah chuan nu pakhat thi tur kan bawih sawm a, a tawngkam hnuhnung ber chu fiah deuh mai hian ka kuhvarah bag a rawn ti a, a chat thla ta a, a ti a, a hahdam thlak loh hle mai. A hnuk chah dawn thlengin a sumdawnna thil ringawt kha a ngaihtuahna a la khat ni tur a ni. Lal Isua erawh chuan a thih dawn tawngkam hnuhnung berah, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, an ti thlap mai a. Kraws kiang a lo ding ve a chhungte rilru chu a thlamuang hlein a rinawm a ni. Tin, helaia kawl tir tih hi Greek tawng chuan paratithemi tih a ni a, chu mi awmzia chu sap tawnga deposit an tih, Dah lut, kawl tir tihna hi a ni a, benga pawisa kan dahna tawngkam ang hi a ni mai a, rin ngamna tak tak nena kawl tir tihna a ni ber ang chu. Tin, he tawngkam ang hi Pathian ringtu mi ropui tak tak te pawhin an thih dawnin an hmang ve nasa hle a, Upa Stephen-a khan lunga an den lai khan a hmang a, tin, martar dang Polycarp-a te, Ian Huss-a te pawh khan an thih dawnin he tawngkam hi an hmang ve bawk a. Tin, Martin Luther-a te, German theologian Philipp Melanchthon-a te pawh khan an hnukchah dawn khan he tawngkam hi an hmang bawk a ni tih an sawi bawk a. An chhungte tan chuan a thlamuan thlak hlein a rinawm a ni. Tichuan, Lal Isua tawngkam hnuhnung ber atang hian thil pawimawh deuh deuh pahnih han tar chhuak dawn ta ila. Pakhatnaah chuan, Pa Pathian leh mihring inzawm lehna hei hian a entir a ni. Lal Isua hi a hma lawk khan Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan tiin a au tih kan hria a. Sualna avanga Pathian kalsan nun neitu mihringte dinhmun a luah avanga chutianga au chhuak chu a nih zia te pawh kan sawi tawh kha. Chu mi hnuah chuan a kin ta tiin Pathian leh mihring inkara inzawmna thar siam leh tura Pa Pathianin a tirhna chu a thawh zawh tak thu kha a aupui leh a. Tichuan chu mi dawtah chuan Pa Pathian leh mihring chu an inzawm leh thei ta a ni tih entir nan, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, tiin ring takin a rawn au chhuak leh ta a. Chuvangin he tawngkam hian sualna avanga Pa Pathian nena inmihran tawhte kan inzawm leh ta a ni tih hi min hriattir thei a ni. Tin, pahnihnaah chuan thih veleh a mifel thlarau kalna tur min hriat chian tir a ni. Mifel thlarau han tih hluai hian lo insit tak tak te pawh kan awm mai thei a, Isua hi mifel a nihna chu Pathian thu zawma a tirhna a hlen vang a ni mai tiin a sawi ve thei a. Keini pawh Isua zara sual ngaihdamna chang mifel a chhiar kan ni tawh a, Tunah hian dam chhan neia khawvela dah kan la ni a, Pathianin min tirhna theuh a awm a, leia kan dam ve chhan te, tih tur min pek te hi hlen ve zel ila, mi famkim ni lo mah ila, Pathian mitah mi fel kan ni zel thei ngeiin a rinawm a ni. Le Isuan, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e a tih hian thih veleha mihringte thlarau kalna min kawhhmuh a ni tiin a sawi thei a. Kan rin dan inang lo deuh deuh te pawh hi a awm a, kan pi pu te kha chuan hun eng emaw chen chu mitthi thlarau te hi dai velah te la vak la vakin an ring thin a. Tin, mi thenkhat chuan Lal Isua lo kal leh a, thawh lehna a thlen hma loh chuan thlan a lo tawm char char ang ten an zirtir bawk a. Tin, thenkhat chuan pa hnen thleng chiah lova khawi laiah emaw thlarau khawvelah lo cheng vel ve mai mai tur ang ten an sawi bawk a. Mahse heng hi Lal Isua min kawhhmuh dan chu a ni lo a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 16 ah khan Lal Isua'n mi hausa leh Lazara chanchin a sawi a. Khatah khan an thih ve leh an chatuan hmun tur an thlen nghal ve ve thu chiang takin min hrilh a. Helaia Kraws lera a thusawi hnuhnung ber a hnuk chah dawn chiah a sawi pawh hian mihring hi a thih chiah hian a thlarau chu Pa Pathian kutah a lut nghal a ni tih hi chiang takin min hriattir bawk a ni. Kan sawi fo thin Westminster thurin bung 30 pahnihnaah chuan heti hian kan hmu a, Thih hnuin mihring taksa hi vaivutah kirin a tawih ral a, an thlarau thi lo leh muhil lova awm erawh chu thih theih lohna sinin a petu Pathian hnenah a kir leh nghal a. Mifelte thlarau thianghlimna a tih famkima awmte chu vansang berah khian lawm luhin an awm a, chutah chuan ropuina engah an taksa tlanna famkim chu nghakin Pathian hmel an thlir a. Misualte thlarau erawh chu hremhmunah paihthlakin an awm a, chutah chuan hrehawm leh thimna tawp khawkah rorelna ni ropui atan khekin an awm. Heng hmun pahnihte bak hi taksa atanga then hran thlarau chan tur hmun dang Pathian thuin engmah a sawi lo, tiin kan hmu a. Chuti a nih chuan mitthite hian tunah hian thlarauin vanram emaw hremhmun emaw an lut a. Thlarau an nih avangin a nawmna leh a hrehawmna te chu a lem riau chuang lo va, tuna kan hriatna aia hriatna nung leh fiah zawk hi an nei ngei zawk ang. Nakinah Isua lo kal leh huna thawh lehna nia erawh chuan Isuan kan thawh hma min lo hruaisak tawh ang tak khan taksa neiin an tho leh ang a, taksa tlanna famkim an chang tawh dawn a ni. Tichuan, Kraws lera Lal Isua thusawi hnuhnung ber hian mihringte hi kan thih ve leh kan thlarau chu Pa Pathian kutah awm dawn a ni tih min hriat chian tir a. Kan thlarau himna hmun tur ber chu Pa Pathian kuta awm chu a ni tih pawh kan hria a, chutah ngei chuan kan thlarau pawh hi kawl a nih ve theih nan Lal Isua'n hma min hruaisak tawh a, kan thlarau him lohna hmun, nghaisaka a awm theihna hmunah kan luh lohna turin kan thih ai thi a min tlan chhuaktu Lal Isua hi thih thlengin i zui zel ang u. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.